ka wa vai na rap thak chu ziak tu puya mar bung riat na ti chuan ni aliama tharon veile meu chuan kan khotlang chuan chanchin du omlo zet kan dong tatlat mai pumua ka thatu pakhat zelatang mek rin te chu azel ta na chunga in ok hluma mu ani thu zelam thu nei tu ten min ron hilta a ama wang khan khale chen reom takin ram hnuaya wak wain lo om to ma ila chutiang athi thu ka han ria chu kei point kalena tin reom po ka ti via wani chutianga boral thu kan ria ta ka chuan aruang te po endik photanga idona wangin zanlama bak aruanga ron thleng don lo ti thu te chu kan hele ta a lumen pui angai don ta ani chutiarin te thi thu kan riat rual deuh tho chuan muan puya po kan inarun lang chhun zom ngala rin te mai mai chu adam chung tang tur ngai ngam lovin anun nala tamai sia midoi zep ta galo ni don hi nang phei chu ma wangin khale chen hreom takini ompha khania alumen nalama po lan poi lang du don em monile keini ila ama awanga itor ang tuar ve ninga tila athi na po hian kain lan ha ulawang aron tia nui sak pa in mai mai thina thian pa chutiang chuni lul lo ve a engang point ka chunga thilo ti sual ma sela achung te hian ka chunga eng thil man ti sual ve leine mithi chu mithi an nim maya kan kal chan dik tak tur zo kero wai member kan ni angin mithi chung te hnem tu tur zo kan ni in chu ba ka chungchang thu kha khotlang mi puiten an theve veka ka mel ka in lan lovani chuan rin te ang pokaril ru chia puwa mi ten min ngai mai donani wai me kan yangin kan ti tur chin le kan mo phurna zong zong kan hlen vek turani ya chu kan batla tani bok ti in kalo chang ve thung ti chuan chu mi zandariat bor vela chuan aruang point in naron thleng ve ta lumen kha ngai dona wangin muan puyanen chuan kal kan man mo vak lem lo lumen tura kan kal main nula kan rim le phota muan puya bial nu kim te po tlevar tur thawania wangin zan lo rei tak nuwa chuan kan han ngak le ri ti chuan dar som pakhat vela mithilumen turin kan chuak zui ve ta ani kan va thlen nuwa chuan thalai thi ani ba ka kan khuwa rau po khosa thei pol takan ni wang nge ni in chung khatla tin mian lo om to a ko har hla sa inan lo zai thup to bok ti chuan ke ni pathum po kan lu ma zun ram te kan thiar le zet nuwa in chung ol oma chuan kan lu ta a zai chho zui molin zan lai don thleng chu engma boruak du om lovin kan zai tui ta phian mai ma se chu tia lumen nalama kan zai deuh thup nu zan lai ma dewa chuan khopui ri deuh dur ri kan hita a ruwa pui van on sur turang main thli la chu aron vuk zui bok chutiang boruakin min ron nan ta ka chuan zai po atui farhan to lo hle chuti na ka laina boruak ti muan om lo bel cha turin ui bau ri chuwa tho min na ron zui ngal zat anu rei lo te a chuan ruwa po chu tam lem lo takin na ron tlatran ta a ma se kan zai ro chu min ti buai zui khan lem lo adoi fal deuh then khat le me che then khat te chu an omanuam me lo ti riat takin nanin mel reka in chung boruak po chua wap deuh chur mai zanlai pel nu dewa tang chuan thalai hla sa in ama ai ngo chuan zai po atui pa ngai chhole ta via ve ma se chu tia tui taka kan zai dual chuan ruang kil tu te zinga mi tlangwal pakhat kan lumen mek rin te pute fa pa zo liana zo te kan ti mai chu thok le khata aron sarak ta chiama aruang ki lai chu tho sanin pon lama man mo bak leng na tlan chuak zui ta dai chu tiang bo ruakin min han nan ta ka chuan kan zai lai po chu kan top chiang kher mai chu tiang ani ta ka chuan zo te chunga eng thil tak thlengang mo ti in chunga om ho chu kan phun deuh mura chu vele kan bo ruak ti muanom turin kan mi thirin te pute aron ding chuak vele avat pathian thu eng emo aron soi zuya chu chuan bo ruak po tle minaron ti zia vele ta deu ti chuan tui taka zai chhun zom le in eng bo ruak du lo ma thleng to bi khek lo le khowar don thlengin kan zai chhun zom ta ani leilung aron lan nu le then khoweng nu le pa te melan ron lan tak taka chuan kan wai me hruai tu pakhat chuan ban asiam ta ke ni muan puyanen po in thenin in lampanin ka ho zui tawat
kamu ta chua deuh wangin thlan pawh lai talovin kamu hil zui ta nga la ni ma se chu tia tui taka kamu hil lai chu ka kongka ron soi dot dot le ka minga min ko ri ka hriat awangin ka har azok min ko tu chu ka thian pa muan puya ngei ti hriain kong ka hon sak turin ka tho zui nga la sana kan en chu dar som pakhat alo ri reng to kalo mutui viau ni turani ti chuan kongka chu wa hongin muan puya po chu aron lut zui ve nga la ke po chu ka in phi har ngal sok sok muan puya chuan thlan lai akal thu le mithi in lama thing puilum te pui ve turin min ron som hi alo ni ya ke point kalo hnial lem lo chuta muan puya hne na chuan thiana ni zan zo te dan vel kha enge mo ziani don le voin lama te khana thil ton han soi zui deuh te omem enge mo thil riat ru ke nei mi alo mo ti in ka so ta chuta thian pamuan puya chuan nia zo te khana thil ton te kha soi chuak du lo viawa achan po in chung nai vai tak khan ni box si ne mual pho mai pi alama mithi chung ten re man ti a hlo wangin ngoi chu tlat kha ni ma sela thian thaber ne na ero asoi chuak ti ka ria chuta kein ngen ngol takina thian pa chu ka zot le a re tak chungin ti hian min hilta ani katia zo te an nai taka ruang ki lai khan engma ngai tu lovina zai ve mai khani ya chutia midang ruala tui taka zai lai chuana khupa engemo vot tak mai hian ron tok fu in mak takina zai lai po kha top chot ni turani akhup ron khoi turin mithi ruang ba kha amalaman si lova atira chuan hriat sual palani ringin ngai thalo na em po nei mai lo ni turani ma sela nu dewa chuana khup nuai angal rek chung dewa hian kut vot eset mai hian aron hum le ta a makati tran hle to ani ome ma se zowa chuan ruang lam kha han ena puan kha na lo in khu thathat box si ne chuta zet chuan ruang chu arap tatlat maya athawa manina khur der to ani ruang po chu amel po mel thangam to lo anu dewa chuan mi thiruang chu amita chuana enta a ma se chu tianga en reng lai chuan voile khata an mi thi kha aron meng tak wau mai ni turani khata azet kha chuan mual pho po huwa min atlan chuak ta khani ti in zowa thil ton te chumin rilta a awahan makdon ve mole ma se mi na an thil ton an soi hian mu pui tu si lo chu oi mai har sa ve de mai ani ma se khatia zowa dan le amit meng chi ai taka mu khan oi lo top chi a ka ngai lo alo ni ngei po ani ma na le kati ve ta a chuta muan puya chuan thian pa ke chu thil thalo wa thleng don tla da hriat na ka ne ani khwar in ria po ka du chi alo min dem don po ni sela poi ka ti mi alo ka thawa min man tlat mai ke chu aron te ya ma se ke chuan khai thiana chu ti mai tu rem moni don le ke nge po am awangin thilawa ruangin ka kha ani ya khatiang takamin hotu le ka thi po poi salo khani ma sela ke chuan ria nge ka du ani ithil soile i hlau thonang kha chu ka tong hnem ve ta viau chuan ka ria tharau ti vel hi chu ngai nei har deuh ma sela kan nun na em hi chu min siam tu pathian ta ani tong trai tamla wai sen nei mayang ti in ka du dan te chu ka hil ta a chutia karil ru dik ta ka hil nuwa chuan ani po ain kham na sa hle ti ka ria atopa chuan atel lovaria ka tum tho thu ka han soi chu angai ngam lo nge ni aria ve nge chu atum le ta zo ka ti chuan zan lo ni in uai me hun te ani bok nen kunga po khwar in kal ve turin kan ngen zeta ape chi alo wangin thian pamuan puya nen bok kan in zui le ina tangin kan chuak ma deuh bok nen muan puya duat lai chu kan han som koi le zeta kan pathum chuan khwar in lam chu kan pan ta ani kan va thleng chu mian lo nual to a ke ni point zun ram thiarin in chung lam chu kan pan ve le soi tuangin kan mi thiarin te hi anun te chuan tlak lo ma sela thalai awang lai mang ve chawani awangin laina tu an thanem ve viau mai ti chuan tui takin kan zai chowa ma sela azan ma salam tlaiwar chaw kan ni wang te po ani ange kan fuai tu te point ma taka ban an ron siam ve le mai kan ban fel nuwa chuan riak lu turin kan mut bu te po muan puyanen chuan kan buat saya in pulut ngal mai lova han thu khomuang le te in dar kwale chan ve vela khwar in lam chu kan pan le ta chawani khwar in kan va thleng chu midang ho po an lo nak to a
กันสวยตัวอังคารทลายที่น่าหิจวนมีแต่เรียลรัวข่อยเบียกทินมาวางินอินเลี้ยงหนูฟัวโลบอันโลละอมนักไหมมาเซมิทิลุเมนจานโบรัวก็วางแต่ข้างเงนี่อินเรียกตัวเอโรกันทันเนมฟารันโลทุ่งจานดาร์โซมาริกโดนตากาส่วนอินเลี้ยงหนูฟัวเดวเตโปจวนจีนเฟลตาเลมาโรลทาร์เดวเรียตุมเตจุมุนนัตุรันดูไลทันมาสักเตียร์เซตกะดูอวางินกะเลนผาไม้ดูโลอันดูนับมุนตะกะอันินผาเฟลโซตาโมติยะเกนี่ทรียนดูนซูกงกันในเบราส่วนกันินผาเวเลตาอันีติส่วนควาอินเรียตุมเตโปส่วนโลโหโคมกิมตากันไว้ส่วนมีปริยัติเจ้ากันนี่กันเต็มอังเริงเลมุดมุนะเองมดสวยกันตีเฟนัวส่วนจานปอโลเรตากันมุตจังเรโลเตยะเกเพจุกามุฮิลซุยวัดมาเซตุยตะกะมุฮิลไลจุเทียนปาส่วนมินรอนซอยนกกะหัดลลใหม่ซอยเตอินมวนปุยส่วนเทียนปาอินไว้ทอมเร่งจุยเรเวมอามักเดอริยาวินกะเรียกะเบงบุลารอนเตียจูทิลมินฟิลรัวเดวโทจวนปนละมาอุยเบาดิจัวทอมกันเรเลจุดยังเทียนประมวลปุยน่าทิลเรียดมินฟิลแต่จุกันง่ายสางเววังเรโลเตะจวนอินหน่วยละมาทิลริทุมดุจุกะเรเวเลตาจีกเลจวนละก็หันไงทักนัวเพยจวนริงวักละวัดทอริสุกรีปกะเรเตลเทโตมวนปุยจุเหล่าในตีเรียดตะกินน่ะหอยพกราตัวมาเซเกยจวนเทียนป่าเอ็งมาอันนี้ระวังทอมสัตเลียไม่นิจูตีอินกัทมัวนามาเซจุเตียมุดทิลไม่กันตุมลายจวนกันมุดนัดทั้งตุกเวรจูลุงทีละรอนวมตัวตีเรียดตะกินนารอนริทอตาอาริงโบกันยังเกยโปจุกับผู้จกเทที่ละจูอัทวูกวูกาที่เชมเลนตีเรียดตะกินอินเลอเวลาโปนาเทเลงเวลทมจูอาริซุงไหมอันนัวเพยจวนเกนี่เจ้าโปนิโลวินอินเรียกดังเวเดโปจวนรอนฮาร์เวตาอันหอยตังเดียวรูลมโตมาเซเรโลเตะจวนทมจูอาเรเลดุกาเกนี่โปกันมุทาเวเลไหมมาเซเรยันิฮาวโลกันมุดเลอจังอาเรวักลวาจวนกับบุลไหมกงกะปอนลำวรันดาจูรับตัวตีเรียดตะกินนารอนริเลตะเทปมายากะละมุดเทโลวางินเรจยังตักกันนี่มาเซไงชัดโลนักกันเอโลวาคอยไล่มัววิตละหลังรอนกัลเวไหมนี่ตัวละกันรวดพอดมาเซมุดเละไหมกะตุมลายจวนกงกะปุยเบรจุไอน์ฮงตีเรียดตะการิเรียทอมกะเฮเลตาจุระกงกะลำกะวะเอ็นจูจอยเตอินกงกาจูอโลอินฮงตาริไอไม่เลกินจุดยังกงกะอินฮงรีจุกะเทียนป้าโปจวนอโลเรเวงมินรอนไหนเศร้าไหมสุตาเลกงกะอินฮงจังจวนชวนและมากันวุยเลียมตากกันมิทีรินเตยังไม่จูอาไมดังวาร์ปุ๊บจุงอินนารอนลูตากงกะอินชุงจินเลจินลวาจวนดิงินอินเรียกมูโฮเตจูอารอนเมลกวาลตาดุนไหมกันมุดนาจังฮะโลเตอันนี้อวางินกับมุดจียังเลงงเตละจูไอน์โอลุมนั่นละมาอรุยวัลนาติเรียดตะกินอดุกวาลรุยไม่เลงาจุดยังหอยกวาลดุนนัวจวนอินชุงละมาอารอนเป็นลูตาอินเรียกโฮชัวตามูเตจูอารอนเชียร์เวจุดจุดยังเชียร์ดุนนัวจวนกมุดนั่นลำจูอโลหอยเพย์เวตากันมิดเละมิดจูไอน์ตงตัดสดไม่เลมาเซเกยจวนเหล่านับขัดมากันเอโลอามาอวางเรอมกัตโรโซใจเตะข้างไงตัวเกียร์เลยขัดยากระจุงอาทิลที่อวางเรอมตะกะอมนัวข้านะเมลกับมุเลตามีอโลข้านี่เหล่านั่นลำไอมาจวนผู้บลากจากนั่นแหละทินริมนัดจวนมินเนโซกตัดเรเฟกันอินเอ็นนัวจวนเละลำมินหอยสันตาอินเรียกบังกิลละมามูเวปะขัดบุลาจวนอาวาอินทอลเวตะกูมายานิจูกระเทียนปามวนปุยจูอาหารเวทโหติกระเทียตะวางินจุดยังอารินเตะทารอนลูดมิดังบุลาอาวาอินทอลเวริงดไม่จุกะโกมัวเรวักโลวาอินทอลนับบุลามูจูอารอนสารักตะชียามไม่จุดยังอาทมลวยอมตากาจวนอารินเตะทากะเอ็นเร่งลายจูอาโถทุรานุยวูรจุงินโบรัวกอาทามรัลตาอันนี้จุดยังอาโถมาอมตากาจวนอินเรียกดังเตเลโคฮาร์ซุงเตปอันโลโถชวกเวตามุดเลนัดซีเซียจางขันเฮกซูกันไว้จวนขวารง่ากินกันเมงตังตะโลมานี
ti chuan kol ron engin khoar chung te buai na tur zong zonga amuan puya nen chuan kan buai mol mola an tuk thuan tur te buai puin tui man tur te kan pipe sak le vek bok kalorin lok ang ngein kan zan man liam tak te nuai awang khan in riak zinga pali ngot mai chuan lam siamin min chua santa a midangin puchuak muan puyana han mu chu chuak ve dai turin min ngen na in kero chuan kan hial ve tlat chutia jing lama kan buai mop lai chuan vani thak takin kan ti don nge ni ko har chung te lam chuan kho rana tangin kar khat zetan mani ompuiri turan ron thlen tur thuan soita lawa chutiang alo ni ta ka chuan le thian pamuan puyana ria le kha re ma wangin ke ni pani po kanin puchuak ve le ta ani bar tha chon nulama chuan ka thoma po chu ka zo fela thalin min ron nan zui ta ka wangin rei tho ngai lovin engemo chen chu ka ol thei to nge yang chuti line rin te thla kha muzui tuan om fo ti chuan khotlang ti tia lu ne ta le a amutu nia in soi then khatte phei chu mi pa ngai tak tak le dot phua chop mai du tur chi khan ni lova ma se chu tiang kara chuan eng thil ma ke chuan ka tong zui ve lo thung mi te soidana phei chuan khatia kan ria to lo nuwa mi thi chung te ron kal po kha zan khat bak riak ngam lovin bak lengin an hole ngal ni om takani chutiarin te thina chungcha kho chung boruak pola re fel ma chuan aizola omek zai te chuan min lo fona ani le zel po chua omna hostela rin te thaina alo ti buai fo thu te amang an zia le ti ngai na riat lo thu te chu aron sei ve siam mai chu thil chuan karil ruwa tikal thui tak zeta lo ho tura ka hanti la in khu a le nga alunga na phei chuan ti buai chun zom tho arin thua soi bok si chutiang chu thil thlen dana ni ta ka chuan rin te thla mu to tu te chu zon chua an thil ton te engkim riat vek ka du ta ani ka thil tum chu ka thian te pani bula ka soi zui ta vek bok chutiang amalak na nei ka tum thu kunga ka han thil ve nuwa chuan ani point riat alo nei ve reng hi alo ni ya dil chut taka athil ton le riat te ka zo ta ka chuan katia kho harina in ria zana khan keima chawin ipa thuzia ka chian ma bak te chiar chun zomin kamu mai maya ma se chutia tui taka ipa dai ri ka chiar lai chuan in hnuai lama thil ri deuh khut thom chu thok le khata ka heta phut mai zana re deuh to wangin chiang takin ka he theya makati deuh wangin ka thil chiar lai po ka da nge ani chu thom chu ka riat thiam dan bera chuan kel thun lai in no ri khup thom hi angkati ber ngai thazan lo chungin ngoi rengin ka thruwa ma se re lo te ya in hnuai tang bok chuan thori suk thom ka hele zandanga lem chu tiang thom riat tur om ngai heksu eng thil nge ani chi a fi alova om ngot chu ti in hnuai lam chu en turin si det nen ka chukta a voile khata in chu aron ngieng lo ya thila kha tho der si lo makati tol mai ka thawa min manin ka khur tan chu ani ta dera chu mai chu du tok lovin kan in bangkha voile khata lung thilin nan ron vom le ta tuar mai aring thaboka phuna satak kani ma se ka inti pachang luya ka si det enga chuanin hnuai lampan turin ka chuk suile ti chuan in hnuai chu ka juk thleng ta a ma se khatia light eng ringa in hnuai kan chun kha mi pa pakhat mengsen room hian min lo thli reng chu ni in ka hlau lu tu khan che thei chi zia zang kani talo chuta chu pa thin rim chuan min mengsen room chunga min ron kokin in pani hian in la thi ve don kho thum cher chuai mai hian a ron ti ta a ma se chutia che lo chang lo ka om lai chuan mu zui tur om lovin a bo zui ta ani tun thleng hian ngai kala o thei me ulo ti in na thil ton te chu a soi ta a chuta ke chuan kunga chu thlamuan pa in hei tuna chuan kan riak dun le to do na lo kala ka athil ti sual te awanga in tharun ta ka ruanga athawak vai le zelin chutia min ron ti buai khang lan chu hoi nge keiman ka lo ma chona nge ka hlau ve chete le ne ka ti ya ti chuan kan tum dan angin rin te thla mu tu ni an soi te chu kan kom kual zui ta bok an han soi hlom ta ka chuan mun than phana lo mu in karin a in rin te thla chu a huang taw ang reng viau mai zan lama po chuan in lama ka tom chota kunga thil tonang kha lo thlen le be sein zana po ka chuak du tamia alo
mà se thom riat ve nge tuma ina ka tom chot nuwa po ke chuan eng thil dang lam ma ka heta reng reng lova khotual mi te ka tang puwa thom chanchin soi tur kha kha tial tiala wangin are hlen don ta te po ani ange kan ma lo ka Christmas hun pui lo thleng turin December thatir chu kan chuang kai ta chutiang ani ta ka chuan kanu min boral san ma dai to ka thil lo tum to kapa thattu tele aizola kapa in hunan chu saktak te nei le turin keipo ka in buat sai tranta ani kapa thuziak top lama in ziak a mail ma ti address riat theina tur chu ka chiar uluk hle khatia aizol ka zin tuma kani nge in chung ho omna nia asoi ka riat te nen khan uluk takin paper ka draft ma sata veka chu ka thil ti chuan an ni ho ka zon chuana tura min pui nge po ka be se ani zan khachuku nganena ina kan online muan puya chuleng turin ka wa phona ani po alo thleng phei vele mai alo lu nuwa chuan thil poimo angreng tak soidu ka nei thu lo khil masawat watin hetia khun khan taka ka biak du na chan cheu chu nang ni chau hi atira tanga ka thu hetu te in ni ma se in rin lo lam daya ma bak hau tak zet mai ka nei ti po in threkher lowang tuna in nena ka soi tur hi midang tu mai nan hria da thiang lo tlukani eng po to kin nun na hial po lo chan palila kaming liao tur min khu moi sak tu tur te in ni kalau tiam to angin engkim ma top zo fel vat ka du ani kan tile te ya kuang ale muan puya makti mel takamin en reng hne na chuan tun ma no sen kan ilai khan kan in hi ka pa hu tu ten min hal sakin aizola kan in mun thatak tak po min chu luya chu mai ba ka pa nun na la tu te ngei po tuna hian nuam satakin an kho samek ti po ka ria ani chu wangin chu tianga thil ti swal tu tena an thil ti manan mu ngei theinan tuna hian ka zin bo ri don ani engkim ka nei le ma chu kan khuwa ka lo le ka ring chi alova aom zia bera chuan ai zol lama ka omri don ti na ni chu tin kunga nang point ka ombo chung jong chu thatakin in hi lo en kol don nia tin muan puya po chanchin engkim kanin khil ze langa ma se ai zol lama ka om chan dik takhi tu ma na an riat ka du lovani kong engkim ma min lo tong trai pui reng cheu ti in karil ru le tum dan te chu ka soita ka mela ka tumru zia le danji ka ni lo zia chu min riat sakani yang ani pani po chuan min hial lovin film khur tur ro in min changun mal le chuta ku nga hne na lo lam na po han hau tak em om to lo bok ne lo en kol chun zom mai la tin ka ming ti liao zong ai kho sak lo ram ka be sei bok ti chuan hei ka silai ka nut sia chenga i pe pho chuan sa te po kai lo tum do nia tin hei muan puya tele pajama te po hi lo tha tham hau suang che ai zola ka omlai salian thamilo ka pani chuan min ron thon ve thin la kein thal na tur ka lo dap ze la sum tuang na chi khat khani mai don ani in ngai om don viau maya ma se ka ti nge kha tul si ti in kunga chu thu ka cha mol mola chumi nuwa chuan muan puya po an in lama a ho phei vele ta ani katum dana chuan kani te bel phot nuwa ka pa thattu te arang theyang bera zon chua thuai chu ani ya ma se lo zong chuak ta ila engtia mala nge thang te ro ka thia mai lo chu zong hunin nala ron ril mayang chu ti chuan kar thar lo ni nai zol ka thlen nuwa chuan kani te ina bok ka in khat le a kani po chuan ka zin don ti ria in voksa min lo siam saka tin ka din mun khir tak te awang po khana ni ange min lo lom thiam hle chuti line an fa te pani ero an zirna awanga phaya an omlai kha ania kani le an pa chu in ngak tuan ni deuh mai o me an khuwa po chu har ve viau thin ta veang tuk thuan kan bar khama chuan ka thil lo ton to te ka big bodan te le thil ti swal tu dik tak mi te na an riat suwa dan te chumin zota kei poina tirte atangin thil thlen dan chu engkim ka khil ve vek ka soi tur ang te ka soi nuwa chuan kani chuan somte ino panjia ka ngai tuin I chel ka ti kher mai izalen nana ibe na po hau tak nang yang mai kha I pai lo chun fu kher e mani hi aron tia kan ti nual nuwa chuan an pa po office turina chuak zui vele kain bual har nuwa chuan ka bungroken ang te chu in chung lam room ruwa ka kain da chowa kain da fel nuwa chuan in hnuai lama bok chuk le in kani hne na
kan kholam boruak te thlirin katan ombori hi ka du dana niya chu wangin aizola ko omri don rau rawani chuan thiam thil engemotal zirve ka du ani lo lamaram tran ringot zong ei khobak sum khola har e mai ti in karil ru te chuka hila nia ani viau mai tunang laya chuan ram malo thato lo nen lotlin po har via wangle ani chuan englam nge zirtei duwa lotlin puin rin deu ti in min ron zot vele tun lai chana chuan thiam na te sang to bok ne computer te ala tangkai don chauni in ka ria lekha ka thiam lo ta sa engemotal thiam nei ve ka du ani computer ba ka english zirna class kal te po karil ruk ve devani katia ani point min lo pompui viau mai chuta kani chuan mandewa karon soi thilpe kan tum thu chekha englovani kan pa nen ikho sakna atana tangkai turnia kan rina wangin bike kan le sak che a tangkai taka iman ngei kan be se nang point min nar lo la kan pui vena che ai ngai mai don nia pon lama son kan da tite kan va en chin don em ni yang ati ta ka chuan kan chuak zui ta chutia kan ei phak tur puwa ka lo ngai lo thin kani tena bike min han le sak mai chu ka lom tak ka set ka thiamang to kin lom thu kan in hril mol reng mai chuti lai chuan kani bula ka thil tum dik tak chu ka hril du mai lova an ina han omri phot chu ka tum da na ni chutia bike min han le sakta ka chuan chome ilo farhan ba ka thil tu lam ngai piang a che chuak ber ka ni ti chuan kar top lo ni in zan kha chu mut pa in thil tam tak ka ngai tua he kani te ina tang ringot hi chuan thil chin fel kha buai thak don ti ria he ka malak na tura hian zana han chuak ngai te hot lai deuh hlek ka nei chang te kha fo dona chu wangin in lua tur zon mai chu karil ruk ta ani tiang chuan ka thil ruam mandan te chu kani chu ka hril ta mania in lua han chu du lo viau mai la ka tum lui thata wangin min rem ti pui ve ta ram chuminia tang chuan ka man rem chana piangin ka mi zon tum ma sak ber ka pa thu ji atanga ka hriat le kani min thrila tanga ka hriat te chu ka zong tangal chara ma selarin aina lo hau tak ve pian mai tin zai te po kha chan chin hriat tumin ke point ka phone all lova in rin nia achua thei tur thu min hilin mai chana in kom ngei tha ka hriata wangin rem kan han ruat le zai te chungchang po kanir hilin min hret hiamin min fiam zui luama a mel kha mu ve du thua soi tata wangin ke point nial chi angai lovin ina ruai ve chu karil ruk ta ani in rin ni lo ni in tuk thuan ei khama ma taka chuakin zai te omna hostel lampanin kain khal chuak ta phone mga in hril chop zelin an omna hostel gate ka thlen chuan ka lo ngak taran mai ani pore lo te a chuan kalampanin na ron nui phei war para kabula lo thlen chuan lai mel takamin ron mel zeu pa in le khoya nge kan len don le lai lam dar li ma ka let le angai don ania aron tia lo chuang ve phot mai te in kom na mun theng thonwam le midang chim buai lo na tur mun kan ngai tu adon nia katia kan tlan chuak zui ta ani ti chuan khoi danga kal ma salovin kani te in lama chuan kan kal ma sata phota kan va thleng chu zai te chu azak ti hriat takina tong tlem hle kani thung chuan lo biak tlang nel tum takin zai te somte hian a soi fo mai che a email mu ka chak ema wangin lo len pui tur chein ka ti taringot mai kha ani mirang anga min ngai lovin chung te in angin omve bor ro khai in kum te ngai tuin ngai zong le du zong nei rualin ni ve to a ngai lo lama ngai tur kha ani khan lovania ka hethiam vek chewa ma se thiang hlim takin pathian trina nei chungin in kop ulaka du berani aron tia zai te chu azak ti hriat takin a mai chu a sen deu up mai nia zai te kani chu a frank te mai ania zeb le i hi ani ve ngai lem lo angai dan pela thil thenga om phei chu na ri phong zel mai ani ma se kani ani wang po ni haulovin miril ru thatak le mi hriat thiam nanga takani thung ama zara in le lo din thele mual pho lo wa om the mai kani hi ti in kalo tui ni ve le a ti chuan engemaw chen kanin kom hnuah chuan lim en pak lampanin kan kal ta rin ain midang local vian om manglo hlau thutna tur an siam thingding hnuai dai tuk maya chuan kan thuduna zai te kangai theilu tuk che kar khat zet ka om to na chungin karon be kha che po min ti mai the
Ngai sak lawanga min ngai ma la ka dem lo che ani tuna hian keima mi mal buaina lian tak ma chon tur ka neya chulam hoi chuan karil ru ka seng ma salo thei si lova khongai takin min lo hre thiam ram ramang che katia in thiam lo du reng reng su khatia ila karin naka lo tum kha ka in chiar ber tumani ila ka in tharung ngoi tur ka ni zo ka sin hetia kala kai lo let le du po hi katan suan he ai hlu le lom om hi om chuang hau lo in thiam lo mel takin naron tia ke point chang zui lo kwa wang wangin du tho zetin kanin fop zui ta vonga ti chuan eng thil mo kan soi chho zui ze la zai te ne na chuan ani le zai te khatiarin te aboral nuwa ilak aron inlan fo ti amin thil kha han soi chiang te kan tia zai te chuan kha ka thil ron thil che kha thudik takani ke chau ni lo ka hostel om puite poinan lo mu ve fo ani ome midanga mutrin te ponan mel thriat ani lo wangin makan ti ba ka min ti thabar tak aset ke la in rin te thlani thu ka soingam bok si lova lo soi tai la ka school kalna atanga ban tir ka ni mai ka lau bok si ka tuar ngot mai ani achang chuan kan hostel corridor te avei zan khuwa thina zan lama hian kong ka kikri hre thinin kan han hon la in eng ma mu tura ngai si lo ka zir la ya pori lu pe theilovin min siamani ber zan khat phei chumo ka mu thil nu zan la ya ka har hlol maya hetia ka har lai hian a sai sir zonga mu ka ni nge ani chutia ka mut sai sir lai chuan ka hnung lam chu eng thilemo avot deuh vur mai hian min lo sireng ni hian ka ria a makati ema wangin ka thovat chuta kan hnunga mu ve nia ka hriat kan en chule rin te kha angong duk rui chungin khuma khan alo in thol ve ani chumole ka mu rual chuan mule malpo nei lovin ka au chua ka faka midang ho po ka ti har fek ka hlau viau mai ba ka zak bok si ne hetiang hrim chuan ka zirna poi ka hlo cham thei mayang aron ti ta a chu thu ka han thria chu ka khonga in ka thin na rim tak a set zai te hne na chuan chutiangai zir lai ti khai lak zonga ron chele ni chuan min ron hil awatang che tin ba ka in lua tur ka zon mu huna chuan ka bula tangin class po kal mai ro ala ron zui fo che ani chuan ke man ka lo ma chona ka hlau ve lek lo ve ibula ka reng to dona lau mi asu ka mangai ber thabara siam tu chumi hringa ni emo tharau po ni ro se ka ma chon pop zel mai dona ni ti in ka kwale ta a ani point mi tuitling pam chungin nget zetin min ron kwa ve sau boka chutia zai te nena kanin mu nu kar thar tho tan nia chuan ka pa thi na mo phur tu berte pani omna hriat tumin chhuwa karil ruk ta a ka thil tum takero kani te nu pa chu ka hil du lo thung an bula chuan in lua tur zonga chuak turanga in soin ka in khal chuak ta ani kapa nu nala tu te pani hi veng ran ve a om man nia an minga ria dana chuan kol lian le thang china te an ni chutia ina tanga kain khal chuan nuwa chuan aizol veng pakhat zo kol lian te omna veng chu ka panta a anin omna lai vel nia karina chuan zong kualin reng yal ka zon nu ka beidong lek toang tia chuan ka in zon nge mai chu ka mu chuak ta ani concrete ni in na lian hle a alen ba ka chonga la yani aina trang ringot po chuan chu in nei tu chu a hausa thokhat hle ang ti chu arin hriat the mai chutiang ania wang chuan katan po film khurangai don ti ka ria a malak dan tur po ka film khurvia wanga yang le chutia ka indu ber ka muta ka chuan bike churem chang la ya ka hung sau sawa enge ka ti masak beranga kami zon te hrechiang turin eng malak na ne nge fu berang tin karil ru po abuai takset chutiang re ngial ka in ngai tua nuwa chuan in ruak lua tur zong anga in soin chulai che vela omte chuka zot kwal ta a in ruak lua tur ka zon na lama chuan ka in zon ber chung kwa tena an nen rin thumin lo hil tamau mai chutiang ani ta ka chuan ke po in muang chang lovin ka in zon nge mai chu in ruak lua turan nei lo zot turin ka kek ta dat mai in chunga chuan nutling pakhat le tleirol kumsom paruk borvel mel fai veng vong le chelo zet mai hi an lo oma chutia an ina ka lut min lo hmu rual chuan ka kal chan te min lo zot wat
in ruak lua tur ka zon thu le mi ten in ruak an ne an rin thu min rila wanga zot chiang tura kal ka ni thu te chu kan soi nga la chung pui nu ni ngei tura ka ria chuan kar liam ta maya khan kan in hnuai lua tu te chung kwa chu veng dang an puala in an saka anin suan luta chu wang chuan an chua san tak in khu chu aruak chu ani mai iwan nei kan ti don nge ni in lua du min ron dil ma saber tu chui ni hi aron ti ta lawa ka chan le ma chuan an fanut le rol te chuan nui ver ver chunga min ron bia in kanin chu lo lua don ta la eng ti tura om tum ngei ni le college ka lai ni nge na tho dang in ei zo tin min lo zon ve le awat zep thu cheng su thing tlang atang ron om tur ka ni ya thalai han ni ve ta chu thil enga mo thiam thil zir du te kan nei ve lo mo le tun lai chana chuan huan le ram lama e zon kum tluan ngot zong khwa sak har sa du e mai thiam na te lo sang to bok nen computer emo kholam thil enga mo ber han zir ve kan du dewani ti in ka changa I thil tum chu athaviau takang thing tlang se lian rau rawa I mat thira thui hle mai ka pom pui zong takani chuan nangma maya lua tur nge midang te ne lua ho in tum deu tiamin ron zo le ta ka chuan chu zong kala he thiam chi alovani ka thian pa hian thing tlang lama chuan in hlona te wang suya khopui lama na chuan in hlona te tambe sein min ron fin vele mai the ma se chu po churin dan maya ni ya min ron fin nge yang ti pa chiang chuang lovani ti in ka lo chang vele rin nai takin an chung kwa chu bia kan nuam ka ti ya nu ber chuan a fanu chu thing pui lum tura ti in eng po ni sela hei marinai pa ber hi om si lova alo ho huna kan lo soi ho ve hrim don nia tuna in ruak luam ha satu te kha an che top ang renga ani na taka chuan ke ni kha chuan chuak ma sela poi ti na fa kan nei lo ma se nang chu hei itlong ol zo ka I lua chu arem lo na han lo tura nga yang aron ti ta ka chuan ke point ti fu ka in ti hle thing pui te kanin zo nuwa chuan phone number te kanin pe ya hole mai tumaka chuak chi atia chuan an fanu marinai an ti chuan min ron zui chuakin tunge moi ming ni reng le nui sak pa in naron ti ya ni don tak mo ka ming galo soi mi alo mai lalmal soma ania somte tin min ko mai don nia tin kalo chang vele avat marinai chuan ani mo eng po ni se kan in hnuai churon luala ka ti khop mai ka ulan hathila ombori angai sia kanu le pa le ke chau hi kan ni to maya akho har thak lutu kapa ne na poi lu angei theinan kalo soi pui don nia lungai mi asu lim takanui sang chungin naron tia min ngai na ngal le ti ka ria ti chuan ke po ka ho le ta ani in ka then nuwa chuan kanin chanchin min lo zot wata in ruak ka mu thu le in bethale phot tura in thla kan ni thu te ka hil zui ta bok ma se ka in lua tum nei tu te mingaro ka thup tlat thung achan po ka in lua tum nei tu te chu pukol le na te an ni ti a riat vai chuan thil om dan kha aman chuak rang don lutuk tlatani ti chuan ni lai chon nulama chuan marinai ngei chuan min ron phone ta u somte ka pa point kan in hnuai lua chu arem ti iron lua man hun ani to mai ke ni lama chuan eng kim marem vek chuan bungrua te po kan nei sa veka eng bungrua ma ron ken luangai kher lowang eng kim kalo ti fel vek don nia ti in min ron hila kani te hna chuan chanchin hil vele in rin nia zai te chua hun ni boka chuan in suan lu turin thu kan ti tluta ani in rin ni lo ni in ka in luana tur lampan chuan kan pheita marinai bok chuan min lo chonin rin lo takin ka lua tura chuan bungrua fel fai takin alo in rem thlat mai chuta marinai chuan ilo lu main engkim kalo ti fel ma sa vek kalo tia hei han buai pui ngai vak po om lowang alo ti sok soka lom thu ka hil ve mol mai marinai chet vel dan chu makati deu leka zai te poina ngai thei vak lo ni turani aru kin alo mel le ram thri chutia intekal wa fel nuwa chuan computer class kalna thatur deuh te chu marinai bok chuan min ko hmu le ta kan omna atangin a hla hran lo boka jinglamakal turin admission po kan ti fel zui ta bok ani marinai po chu aman rem chana piang in naron leng fowa min ngai nat pia lama akho sajia ka ngai tu in min ngai na satlia ringot ni in ka he thei ta me ulo kabul se ta kan taksa in sia thut kher te chu aching ta via wa
an kho sakina zir boka ain thuam na changkang tak tak te chuan an du om na abel cha tak a zet asam dum hlap le amit meng fia kak mai te chuan a mel than a pho chuak le zual hle bok a chung te hriat lowa chome tha min rol ruk chang la atam na ro kariru te chuan no pangchia ngai ma ila min be se ni karing ta dewa ma se poi ti na ka nei khan lo a chan chu an chung kwa ka hriat chian le zual nan man ro tangkai takani don ti ka hria a lom tok ang zelin ke poin lo kom hlim ram chu ka du ani chu tianga in te ka lu atak nuwa chuan an ni chung kwa poin min ngai na so ta viau mai zan kha chu marinai le anu chu thil poimo an chu awangin pukola chau chuwa oma chu rem changa la in ti pui tumin kaleng luta ani pukola nen chuan eng mo soin kan omna khuwa te min zota ma se kan khoming dik taka soilan chuan engkim hrethiam ngalin katal ok ngei don ti ka hailo chumini wang chuan kan khothen om khoming chu ho in chumia omang chuan ka in soita a chan po kan khuwa chu alokal fo to na ani awangin ka thil ria du soi chua pal anei karin wang ani chutia ka omna khuwa kan soita ka chuan kan khobul nia angai ka omna khodik tak khuwa chu a chanchin ka riat lok te chumin zo ta nge ya ke poina him tok nia ka riat ang zelin ka chang zui ve zel bok chumini atang chuan hundem chang kan e piangin an ina chuan ka chuang kai ta fowa zan khat dang kan leng le chu puko la chuan somte lir thei khali thiam mialem ti in min zota rang takin ka thiam thu ka lo soi ve wat nia hei ka kumte lo tam ve ta boka lir thei chelek wak chi ka ni lo wangin ka driver roi ve thin la chung ko thila bang ta dai mai bok si ne midang driver han lak donin rin ngam turan wang to sia engemo chen chumin khal sak theng em le ti in min zota jinglam hi ka chua hun chu ani maya chun lam ero ti tur dang wak ka nei lo tin ke point ka lo chang ve mai kan ti lai chuan marinai chuan min ron nui se pa in thing pui min ron luma ani chuan chu tianga chun lama ti tur mi nei lo chuan ai zola ka in mun pakhat chu en felangai tlat maya ka in mun bula cheng te son min ron nek fowa chu wangin kan wakal lok mai don em ni yang aron tia ke point kan hnia lo thu ka lo hil ve le mai atuk lama a in mun chu tlo tura in ruwa manin ke po ka trin ve le ta ka ho nuwa chuan zai te nen phone in kanin bele eset kanin biak zo nuwa chuan tluk zal pa in pukolana kalpui tura min ngen na te chu kan ngai tuwa chhun som le rindan nget tak ka nei ta ani pukola in mun soi chu kapa in mun ngei kha ani karing tabur mayani atu ka chuan cho te ei khamin kan kaltum nalama kal tur chuan pukola te na chuan ka chhota marinai berpo chuan local ve tum thu soin kanin zui chuak ta ani amun kan va thlen nuwa chuan kan han en fia zunga chulai anin mun bula in nei ve te chuan chulai in mun chu an lo nek viau ti ka muthiam ve mai in mun pas na lekha chu phorin aram chin fel fai taka in ziak chu adikem ti in measuring tape chuan kan han te chulai bula in save te chuan lo nek ngei ti po chu kan chiang theita ani tin chu in mun pas na chiang taka chin chia chu ka paper ken chuan ka lo chin chia ru ve se la ka thei pa to pa fel fai lo chin chia ve chu ka tum mani ber mai tin chu tiang an lo nek tak via wa chuan anek tu te nen pu an thuain kal tan waya an soi zong ero ka riat pui ve vek lem lo rei vak lo kan om le nuwa chuan pu ko la chu ain mun nek tu te ina tang chuan thindim ang bor chungin aron chuaka keini po kan ho zui ta vat kan ho konga po chuan pu ko la chu ang zui bor renga revenue lam ho tu te ruaya kal le vat ngai thu soin a thindim chu ain so ngong hi ani ber mai ti chuan zan lo ni in voina kan kalna ram chin chiang takalo chin chi ana chuka phor chuaka kapa thu zia in mun chung chang le aum na mun te azaw zong dik tak a chin chi avek azia tel tenen chuan kan khai khina alo in mil thap chuta azet chuan rin hel rual lovin chu pukola in mun chu kapa in mun ngei kha ani ti ka chiang ngamta ani chun zom zel tur